hole tunchuma chuan video camera in Biak In a thilmak tak alak fu te kantar lang vele don ani Bible survive fire malai Greek te khan ni eng mangin mei al an siama dar thlang dang lam bik mangin chu thil chiat chu Olympic torch tun thlenga halnana an man chu ani he Biak In chhung en na chan po hi tunge siang le ko san mi tak ini chuan he thil thleng mak tak hi ingai na zong tur tak ani nge yang he building hi akan na sat em awangin kang thel tu te chu anin sa seng angai pha hial kan ngai tu na engkim chu kang fai vek turin kan lo ngai mai the ni masela he thil Biak In a hi chuan Bible pakhat lek po akang ral lo isia dang chi khan mei kang na satak chuan West Virginia Biak In chu akang fai veka ama ero chu magdeu main kang thel tu ten mein akan ve mi lo Bible engemaza chu an mu chuak jingdar khat vela mei kang hi an thela mei kang hian Biak In chu ati chevek chungin kang thel tu te ero hliam tur tu ma anom lo fire department chuan social media a ti hian ziakin Biak In kan chan man lo mase pathian kan lama atang ti in an ziak he Biak In en kol tu pastorin asoi danin Bible dozen hi lai chu mei kang laka hian a him hei baka hian thil pakhat makle deuh chu banga cross in tar chu mel hemna pakhat ma omlovin an hmuh ani insect invasion Perua Biak In pakhat chu ran nungin an run han en la muntina termites klumpi muturan arap deuh na pakhat chu Biak In chunga mipuite an zai ma chuan mutur anom lo thung he tiang ran nung hi chu an bu omna bulloka an tam thin hle a chu baka thil eng omna an tam thin hle bok entirnan he Biak In chung anga te hian furniture thinga tangte pon an lo chuak tho bok termite species rang te chu helai huam chunga hian mutur an tam em ani I hmuang hian inkhom lai ti boi khopin termites te hi an tam hle termites raw kan hmu te hi zana thil thleng ania kan sei to angin artificial light siam chop chuan a hi phlea hei hian inlam le Biak In lama te chu ati boidan ainang reng thil engkim mai an bom lai chu a hmu the mitam takin anin le avel baka an tuk ver thlengin termites te hi an lu thu an report kong then khata termites te hian in chung lama chuan colony thar te hial an din thin angel lon camera Christmas san chin chu vantir ko mela tanga in chanin mi fing pathuma atop kumtinin chu vantir ko che dan chu hria tengnan carol te an nei thina thingkung te an chei thin hun liam ta vantir ko che dan chu mitlem te chawin an ngai vena ani lo pun Bible ngai na tu ten ti chuan he Biak In hi vantir ko tia kan ko hian alo tlo ni in iring ve em pastor bial chunga mi ten in ne na an man mek lain I hmuang hian vantir ko eng var veka in thuam chu ceiling chunga chuan alo lang vantir ko lam zirna hi angelology tia ko ania Christmas kan man thin danangin vantir ko hi Christianity lo zom tu ani Bible atanga kan hmu danin vantir ko hi pathian tir ko ania tharau hlang ni in ti sa an nei velova chuti lain mishing te beturin achang chuan an lo in lar ve thin chu thil chu he Biak In a thlengmek chu ani mai thengem man lai thuziak tu ten an zia danin vantir ko te hi maternal universe ma de ya siam an ni to a siam an ni don hian an lo sa to engpo chu ni se he thu hi Judaism ma de ya mi ania Sumerian Babylonian Egyptian Persian le Greece sakwa he message hi hmu tura Ghost intruder miin an in thlato chein in ria em he pa hian chu thil chiat chu atong ve ni in alang he Biak In upato tak chuata hian
tharang chuan a en thla ani I hmuang hian camera chu gothic building thim taka hian a chesona mi tu emo hmun kil lama tanga thlek tu a hmu ama ero chu zona umta chu hei hi mi tu emo ani lo pon thlashang biak in veng tu lo ni ta se mi pui hno bo tum tu ani thei mai ngem ma se arang theyang bera camera king tu in endikna anein ama en thatu chu mutur aum lo shim philosopher ro pui tak Plato khan tharau thana wak vai chungchang chu alo ziaka chu baka ancient Semitic culture poin tharau hi munthuma anchena pakhatna chu taksathia tanga tharau chuak khovela wak vaya mun sang kalkol pani na taksachan ve mishing taksa achan ve ramhuai mishing le tharau sura tanga piang pathumna chu benevolent devils ramhuai thilphal tak heng pathum kan soita ka changte hian enge moniper hi chu ani mai thei phantom in the pews nangma chawin iomemo itilaya ibuloka thla lo che mutluka la om love helai hmun hi mitam taktan chuan choi moina hmun chaw ani lo biak in hi khovel puma nam tam taktan chuan in hmu khom na hmun ani heng hmun thiang lim hian achunga thlan mual anei fo bok khovel puma thlan mual le biak in te hi tharau na hmun ani ring ve em chu chuan he phantom in the pews thutna hnunglama thu hi ashil fia theyang kholum le vote in thlak dan danglam tak hian thlashang te hi azui fo thin antia ani lo pon boruak vote tak paranormal investigator te hian digital thermometer chu boruak lum le vote in thlak dan hriat nan an hmang fo thin hei hi thlashang an pel na lama ani heng mi puite hian biak in thut thlenga thut chu nuaman ti hmel hle movie sa paranormal thil kan hriat dan ber chu rang taka light on le off hi ani chin hei hi chan chu mi then khatin an rin danin tharau then khatin electric an thunun thei an ring chu wangin rang taka light on le off I hmoni chuan tharawin biak po che atum ani mai thei nimasela he biak ina hian chu tiang chu a lova abulchia hian tharau chu a ani ole tuntumatan chuan khati zong kha ani ye video hi like lo pe vela channel hi ila subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe button kha ilo met ve don nia